Polynomials exercise 3.3 Sun som lenga tun tuma chuan question number 19 kanen doni question number 19 at chuan enge kan mu di chuan what should be added to x minus 1 by x minus 2 di hey mi equation a hian enge bel ta la mo enge mo i bel don ta hian i bel chun dang lam don adang lam chuan heti hen a chang don ni he mi anga chang tur hian enge i bel tur so ngai ta ni antinan what should be added to 5 to obtain 7 kati diwan 5 ka 7 a chanti don chu nge bel ngai 2 ani algebra kan mang thui ta ni chutiang chia chu ni a nge patran na chu na se he variables there on ta ka wang hin kan boi thui nei boi lo na tura kan boi thui na apoi em he mathematics kan thian on chang nei thil in angrang si an ma ni kha se ba kan han sak dang lam awanga boi ri wat ta kai nom thui ni han film kur em tur ni a til har om lo ni question number 19 kan chok don ni 19 a chuan ting an ti don ta ni enge ka bel don x minus 1 by x minus 2 a let kati ni ro se kati don ni ka assume don ni chu ani ti nan lo ni ri phot se ti na ni let the number to be added number ka bel tur chu b x kati don lo ni chon chu equation a x bin pek lo variables a x bin pek lo bang x pan let ka chun min ti buai vek thei ta ni chu bang chuan x ni lo alphabet dang nang thei vek ani yu chuan a b c d e f g r greek letter ta poi phang te kha chu i tu thlan na ni chuan tu tuma chuan a kan mang nge alphabet le symbol ang reng aron om hian enge a represent ti chuan number I o 2 ani ti tur the numbers would be added b a katianga a ka belanga so chu ti ni si chuan in mo ni don katia x minus 1 by x minus 2 engmo bel tur a ka bel khan in mo ron danglam don question kan min ron free veka 2x square minus 4 divided by x square minus 4 khan a ibel chi khan ti hi na chang ta ni amaro chu a hi chu engi nzot ni kan jang chu don ta ni a hi kan zon don chuan ama chau hi omanga hi nok ta ni chuan x minus 1 by x minus 2 hi lo na tura oma a ka zon don na wangin a tluk pi ka zon don na wangin a equal to ti ka zon don na wangin chumi on je chu left hand side right hand side ta hian a bulami hei noka wang ka pai dei don hei ka pai don chuan ta hin pai ve tur ti na ni left hand side mi ka pai chuan right hand side abo pai tur equation reng a chuan hei equal ni in anga ni pakhata thili bel chuan bel ve zel tur ti na ni chu all sum zong ka kanin zerte dan chuan le lama a phei kan ti ni le lama phei ngai lo hum mathematics da na lo ma se kan ria thiam thei da tur chuan plus kha le lama phei chuan minus a chang a is equal to 2x square ta hi common oma 2 hi common lak theya 2 common ka lak chuan x square minus 2 lo chu kan ti kan siam ram nga langa chuan hei hi enge kan ti chuan x square minus 2 square a chantir ngal theya chantir nga langa chuan hei le lama ron phei ta ka wangin minus ron ding a sign chuan x minus 1 x minus 2 lo ni ta ni chuan hei minus oma wang hian kan lo film pur zual nan in bracket da kher chu ngai lo ma se kan film pur kan thret thein nan bracket kan ta ni chuan a is equal to tiang hai chu angai nom lo hei root 2 square ba kan lo ase root 2 kan mang don lo wa ani nang hingan da x square minus 2 kan tile photanga hei chu a minus b a square minus b square chu a plus b into a minus b lo ni mai ta ni chuan hei
x minus 1 divided by x minus 2 anh in cái multiply lại divide là wa ta hin in cancel thì chuang si lo tu vang chuan hi te da le don tiền nó rồi lâu sẽ 2x square tiền LCM lạc ngay đó là vàng in bộ đặt khách ra là chân chú cancel thì anh ấy hi là wa cancel thì anh ấy đào in tiền có mong thì cái lâu là về này chú bữa nay chuông là wa mà rồi chuông ai đã lấy khán cho anh muốn dọn chuyện lẽ phải phải sắp tổ mình bận hi hay các bộ đặt khán gì này chuông suy là wa chú vào chuông ai lấy tiềnเลยtôi nói chuyện LCM cái là đông tan này minus một plus chuyện LCM lạc ngay tu fraction chuyện x plus 2 x minus 2 này hay hiện denominator hay hiện x minus 2 này ta này in angan này ta này LCM gì chú hay hi đi này hay hi này LCM cái là đó này anh bạn nia anh này có pa x minus 2 nia abang nghe x plus 2 cả LCM hết tập con gì đó x plus 2 into x minus 2 thì là về cái ngay đó là về ai in pakat cái là đó anh bạn nia ai chuẩn đấy hay hi I mean massa fraction massa zo kian denominator hi LCM kan lak thar kha kan divide don ta ni ka divide chun hi anh cancel chia ta ni chuan anh cancel chun ngiom 1 chuan 1 le ngi multiply tu achung chu hei mi equation kan ni 1 le eng pon kan multiply chuan multiplicative identity ni engma danglam na thlen lo 1 a multiply chun ti hian don ta ni 1 kha ka da lam to don wa minus oma wangin kan lo in ring thapa carly ka ta ni chanju hei hian x minus 2 hian hei x minus 2 ba cancel thei lo fa hei hi alat chuanga chuang le achunga mi kha an multiply thik ni chu x minus 1 multiply x plus 2 lo ni ta ni x minus 1 into x plus 2 lo ni tamai ti khan chuan hei hi equation pakhat ang ania equation pakhat anga equation pani ania siam rem thei ani achan chu minus wa chuan a is equal to 2x square minus 4 minus bracket curly bracket kan treat potanga x into x2 x square hey mi pani multiply do no x into 2 plus 2 plus 2x lo chu do na plus 2x minus 1 into x kha minus x ni hai ka chok thei x ve ve ni wang khan chok thei ni 2 minus 1 2 x ni ta 2x minus 1x 2 1x ni plus sin apu ang chan chu 2 len jok la plus x ka tiang 1 kan je lang ngai lo plus x minus 1 minus into plus 2 minus ni minus 1 into 2 2 x square plus x minus 2 lo ni ta ni kha chuan x plus 2 by x minus 2 kan no nei la tu na chuan hei bracket curly kan nei to lo hei kan thret thei ta chia achunga mi khai direct in ta ka bel to wang khan step khading kan skip ani chu 2x square minus 4 minus into plus 2 minus x square minus x minus into minus 2 plus 2 lo ni chuan an hoya x plus 2 into x minus 2 lo ni chuan le like terms kan jong don ta nei tra bin ang hei 2x square le x square hei enge hi a value 1 mom lo chu 1 2x square minus 1x square din ania 2 tang 1 pai chuan 1 ania assign nge 2 lian zo kai hei chu minus 1 ania hei plus 2 nia chu 1 plus 1 kharon chok ta ni 2x square 2x square minus x square chu nei sin 2 lian zo ko plus apu do na ji angai lawa x square ni kan 1x din 1x square kan je la ngai chuan dot le x in lukpui nei lawa chu wang chun minus x in azui anga chuan hei constant term kan nei ni minus 4 le plus 2 minus 4 le plus 2 chu as alien zok sign apu nga plus 2 minus 2 minus 2 ring ya minus 2 an chu kan minus 2 chuan x plus 2 into x minus 2 lo chuka chuan hei number pani a multiply to up by 1 thei tlak mai ni mo hian a to be lo ta ni
splitting the middle term khala han thei ni chu wang chuan tai du tok mat lo khan achan chu ei noi a hian tu la om ve ve apang in cancel thei ti kha ka mu ker mai ni chu wang chuan hei ka split ang hai ti na ni chu x square minus om wangin nok a fim khura number pani a multiply 2 apaya 1 chu 2 1 ani ta 2 le 1 ka multiply hian 2 a chuak a he 2 atang 1 ka pai chuan 1 a chuak ta ni chu wang chuan 2x le x ka ma mo ti na ni chu 2x minus x to x ti na ni 2x plus x minus 2 ka ti da dei ta ni ka shortcut ta ni bracket ka ta ka chun minus om do na bracket ka thria be ka chun plus a chang do na ka shortcut ta ni ke line thiam chho ve zelanga study ula ti minus 2x plus x2 minus x ki achunga mi lo dik le thlap ta ni om zene ya shortcut te oma mo om zene lo a ni na bo tha lo shortcut te kha chin lo tur ni ko shi poi ma tal kan ko zena mi thun ka chuan mi pani hanenge common x a common a x minus 2 banga plus hanenge common 1 a common a x minus 2 banga an lo in ang chi a anwaya enge x plus 2 into sorry hey x minus 2 x minus 2 no ni a chuan he kan mu tong khan kan sel thei do na x plus 1 kala do na x minus 2 ai na wangin hian chuan an hoilama x plus 2 into x minus 2 lo ni le a in kan sela kan solution chu hi ni ta ni therefore the number to be added is therefore the required number kan number ma mo chu x plus 1 by x plus 2 ani ti na lo ta hi kan solution lo ni ta ni chu fel fai de win na lo ji ni ti nan therefore thu in means over in the required number is x plus 1 by x plus 2 question kan lo ni ta ni kan